Kan thupui leh ngaihthlak tur ber kan ngaihthlak hmain thu lawmawm leh rilru khawih Denic Lalruattluanga fans te an ngawi mai mai thei ta bik lo. Vawiin October ni 31, 2024 ni nga ni chhun dar khat leh a chanve thleng khan fans group, Group Four thleng an siam ta rup mai le. Denic Lalruattluanga fans te hian bike leisak ve ngei an tum a ni. Hei le, engtin nge an ziah i han chhiar teh ang? Denic-a bike leina man tur atan chhiar theih chin mi 258 in pawisa rawn thawh tawhin cheng singa sangriat za bawr vel a tingkhawm tawh e. Kan ti mai mai dawn lo, Denic-a tan kan tlin ngei dawn. Denic-a tan thawh thar leng aw, kan tlin tep a nia. Asia Champion Denic-a bike leina tur kan khawn mek a, Gpay hmangin lawmpui duh leh chawimawi tlaka ngaite tan a la pek theih reng e, tiin an ziak a. Helaiah hian admin in Gpay number a ziak a ni. 8837 286 243 Girish 708 552 7928 IGN Ricky. Vawiin hi October ni 31, 2024 ni nga ni a ni a, tunlai chu Icon boruakin min chian hneh hle mai a. Chutih laiin Mizoram champion mai ni lo, India champion mai pawh la ni lo. Asia khawmualpui, khawmualpuia pawh khawmualpui lian bera champion ti teh ang, gold medal la thei ngat Denic Lalruattluanga hian ngaihsak, lawm, chawimawi a va hlawh lo em tih hi a ni. Kan sawi thui hmain Denic Lalruattluanga te chhungkaw khawchhuahna neih dawn vcp Pu Lungmuana kan biakna kan ngaithla ang a. Chumi zawhah Denic-a chungchang media lama an ziah thenkhat te kan ngaithla ho bawk dawn nia. Media lam atanga kan hriat thawi Ruattluanga neih dawn khua in a ruai nen he a arm wrestling a a champion na hi lawmpui an tum e tih thu te kha kan lo hria a. Denic Lalruattluanga chu Eng anga chawimawi nge in tum a, ruai ṭheh te chu in tum nge enge a hun tih bawr vela kha sawi awm i tiang ang te, Denic Lalruattluanga chungchangah te pawh sawi awm i tiang ang khawngaihin min hrilh thei em le? Nia, ani hi hei chawimawi phu kan tia kan thei ang tawkin kan han inrua hman chauh a, amaherawhchu hun leh ni tak hi hei zanin hian NGO te leh VC te kan han thu khawm ang a maw? Aw aw. Hman a hun leh ni chu kar leh lam hi a nih kan ring deuh a, amah hman hun kha kan han ngaichang ve deuh a. Zanin hian kan program detail hi chu kan tih chhuah ka ring a maw? Aw. Chuan ruai nen hian a ropui thei ang ber a lo lawm kha kan tum a. Chu chu kan ruahman mai chu kan nei thui tawh a, amaherawhchu engmah hi confirm hlei thei la awm chiah lo a chhan chu amah ber kha hman hun tur kha kan la hriat chiah lo avang khan chu zanin lamah hi chuan program kha fel fai taka tih chhuah chu kan tum tawh a, dar sarih hian VC te leh NGO te kan han thu khawm leh ang a, atang chuanin Kan kal dan tur kha chu chiang chho anga kar leh lamah hi chuan kan tih ngei chu ka ring a ruai nen helaiah ropui thei ang ber a lo hmuh a lo chawimawi kha kan tum a ni khawtlang chuan. Aw, ah in va ti ropui dawn em? Ni e, hei chanchin kan lo hriat danin a rawn thlen ni ITI a Aizawl a rawn thlen a ITI a hmuahna kan lo hmuahna pawh khan nei dawn khua inkhua khan an rawn lawmpui nasa mai a, a ropui khawp mai a. Tichuan eng angin nge tum leh pai hi in thawhkhawm nge eng angin nge khalai kha min hrilh leh thei em? Nia, helai suma hi eng emaw zat hi chu keimahni tual chhung atang hian zaninah hian thawh lawm awm a, ta tur bik te hi khawn te a nih kan ring a, chuan kan bialtu mla Pu Ginjalala a fel khawp mai a, Pu Laltea hianin ni a kan hman tur atan hian cheng sing riat kha min rawn pe a. E, a va ropui ve. Chumi chu kan han hmachhuan deuh ber chu a nia. Chuan a bakah amah chawimawina hrim hrim bawm te kha kan dawng chu. Aw aw aw. In va chawi mawi thiam dawn em? Tichuanin Denic-a chungchangah hian sawi duh i neih ka ring a, a hlawhtlinna leh amah hrim hrim hetiang khawpa tlangval thawkrim leh hetiang Asian khawmualpui a pakhatna gold medal la thei hi a chanchin tlem a zawng min lo hrilh teh a. Umm, nia, Denic-a hi hei naupang thang duang ve tak chi mai hian nu leh pa hian in then hma maw? Aw, aw. Denic-a hi kum kua, kum sawm pawh la tling lo ang a tih velah khan an inthen ta chuan a nu hian Aizawl lamah a awmpui ta maw? Umm, umm. Chuan a pa erawh chu kan vengah a la awm a. Umm. An fel hi ka tia, hei nu chauh uapna hnuaiah tiang hian an awm a, ruihtheih thil ti lovin tlangval Tlangval hetiang ang a entawn tlak a rawn awm chho hi a lawmawm ka ti a maw? Chuan a nu leh pa han han inthenah khan helaiah Covid lai te khan an lungleng ve te kha Aizawlah khatia awm khan nian rawn chho ve leh rawi rawi a helaiah in te luahin maw? An rawn awm ve leh a, amaherawh chu Hri te an zia awm deuhah khan thingtlang na nana chu eizawn nan hianin a harsat deuh avang khan a nu ho bawk khan An chhuk thla leh kha ania Covid reh hnu khan maw? Chuan a nunah hian entawn tlak hi a tam a, amah hi ti zawk zawk lo hi ania ngawi chawi ve lampang tlangval fel tak mai insum thei hi deuh mai hi ania hlawhtlinna chang pawh hi phu ka ti a. Tunlaiah nu te nan hmeithai pui tam tak mipa te chu Hei kan bawi hlawm hi maw? Nu nu leh pa kar a awm lo na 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 chu khatiang tleirawl bawi sual pawh kha nei loin mi nun tluang tak mai hianin tian amah lah mi pawisawi ngai lo maw? Chutiang ang chu ania a mizia hi chu a tha khawp mai amah hi chu pangngai tiang ang bak hi a awm theih lo ni ka ti mihring mizia chuan maw? Leh phun pawh nei chuang lo mi awm ve chiah chiah tawp mai hi ania ruih theih thil lamah Engmah ti bawk si lo a, a fel khawp mai a nun hi chu pangngai englaiah pawh kan sawi a intawn tlak. Arm wrestling tun hma atang khan chawimawi hi kan tum tawh a, ang vela an champion zauh zauh ah te pawh khan ama chu ruahmanna hi a siam hi a har thin a, amaherawhchu tunah chuanin an champion na te a lo lian tham ta a, khawtlang hi kan phur a ni deuh ber mai tunah hi chuan. Aw e, phur tur pawh a ni, a champion na hi Mizoram mai pawh a ni lo a, veng khat mai pawh a ni lo a, India pawh a ni lo a, Asian khawmualpui a ropui a tuk tawh. Ni e. Khawmualpui ah pawh a lian ber a, gold medal han la thei kha chu Hei bak a chawimawi phu hi an awm chuang dawn em ni tiraw? He awm lo hrim hrim heng bak hi keini tan chuan kan idol a ni ringawt mai hei tunlai idol boruak hian kan Zoram hi min chiah hnel tuk a. Aw. Chung avang te pawh chuanin an dai enge kan chawimawi tur ang hian kan chawimawi ta lo maw ni chu ka tia Mizoram mipui te pawh hian maw? Umm umm. Heng baka Mizoram ti hming tha tu hian awmin ka hre lo a tun dinhmun ai chuan. Aw. Awm lo ni e, hei pawh hi media lamah pawh sawi a tam khawp mai a, heti khawpin a champion ngun tawh a, chu bakah tunah Asian khawmualpuiah Mizoram mai ni loin India ti hming thatu hetiang khawp hi a thleng a, amaherawh chu i sawi ang khan icon lamah te boruak a lian a, mi tam tak in an sawi a tunah pawh hian a Denic-a hi ngatinge Ih, kan vawrh lar lo lutuk, kan lawmpui lo lutuk tih hi a tam khawp mai a, mipui pawh media lamah an phun nasa a, thenkhat phei chuan FB lamah te leh eng eng mawhah ama tan hian group siamin pawisa te an thawhkhawm thu te tunah pawh an rawn sawi ve mek a, a fans te khatiang kha tan an rawn la viau a, hei bak a chawimawi tur a awm lo. Ti zawng khan Denic-a duhsaktu mi tam tak hei an rawn pung chho ve mek bawk a tunah hian. Tichuanin kan zawh leh duh che chu Pu Muan, a pa hi palian a ni em? A nu hi nulian nge? Khalai kha Denic-a hi a lian khawp mai a hmahni a ka va chibai a. Khalai vel kha eng nge? A pa hi chu palian e aw. Mizo pa chuan palian pawl tak a nia maw? A sang a. Chuan a nu hi chu nu tawk ve pangngai kha a ni mai ngei hmu tho ang a. A pa hi chu a lian tha khawp mai Mizo pa chuan. Aw, a ni tak chu. Tichuan an unau kha engzat nge kha? Panga an nia maw? Chuan hmeichhia hi pahnih an awm a, ani hi naupang ber a, mipa pathum an awm a. Hei an upa ber hi an ni hi an van duai a, a nu leh a pa an inthen hma kan tih tawh kha. An upa ber pawh hi mit a mit kha a kum sawm chuang a ni tawh lo maw nih hnuah khan a mit kha a del a maw? Aw ni maw? Vel chuan ama blind school ah te khan a kal a mahse mitdel sikul atang khan MA te khan zir chhuak a maw? Aw aw aw. Chutiang vel chu an nia. Aw a ni tak chu a. Tunah Denika te nen hian Aizawl an la awm tlang em ni khalai te kha? Aw, Aizawlah khanin an awm tlang a, amaherawh chu mah hi zirna avang khan hna te avang hianin a awm a awm lutuk lo a, nupui la nei lo a maw? Chu a chhuak deuh reng a tikhan a nu ho ah chuan an la awm vek chu a nih chu. Aw aw. Tichuan Pu Muan engtik nge neih dawn neih dawn atanga an chhuk thlak Aizawlah hian? An chhuk thlakna hi a rei ve tawh a. Ka chiang chiah lo maw kan la naupang ve keimah pawh hi kan zawh lo an inzawh thut takah chuan an an awm rei ve khawp mai Aizawl ah hian tawhin a sawi ang khan covid hnu sanghnih sawmhnih lai kha chuan chu an rawn let chho ve zawk a mai Aizawl ah hi chuan an pemna a rei ve tawh mai. Amah hi kum kua vel, kum sawm vel a nih hian an pem hial lo maw ka ti. Aw, a ni tak chu. Tichuan, Denikan nu leh pa chu Neihdawn khaw chhuak pangngai, Neihdawn khaw chhuak an ni maw? Aw, aw, Neihdawn khua ve ve a ni e. Aw, a ni tak chu a ni e. Pu te kha, an nu pa te kha Aizawl ah an pem ta maw? Ami avang khan Aizawl ah eizawnna rem avang khan a pu te bel khan a nu ho khan an chhuk thla ta a ni. Aw aw. Tichuanin Pu Muan sawi duh i neih ka ring a, sorkar i nia maw mipui hriat atan chulaia chu a tawp lam atan i han sawi dawn mi niang? Aw aw. Nia mah Denika hi entawn tlak ka ti a, retheihna atanga hetiang dinhmun a rawn pal chhuak thei hi maw? Aw. Anmahni hi chu an inthen a, an baihvai a rethei takin khatiang khan a awm a, retheihna in a hneh lo ka ti mai a, a rawn ding chhuak hi Pathian ropui, Pathianin a tanpui ka ti mai a maw? Hetiang rethei tak atanga tum ruhna nen ruihtheih thil ti lo a hetianga a rawn ding chhuak hi Mizo thalai te pawh hian entawn ila ka duh a, an nun ang, an rethei ang hianin va rethei la mi tam tak hi tuna thlen hi kan thleng lo ang, kan ti peih lo ang. Chung vel chu a ni. Tute emaw mi thatna zarah miten an lo sponsor a khatiang khan an lo hruai a, anmahni chuan insawi angin sum leh pai khatiang em em kha an nei bik lo a, mi awm thei an ni lo ni. Amaherawhchu a tum ruhna avang liau liauin tun dinhmun hi a rawn thleng a, mi inphal te a zarah a lawmawm ka ti a, Pathian hnathawh ah kei chuan ka ngai mai a, mi hetiang mi nun tluang Hetiang ang mi pawisawi ngai lo hetiang ang taka an rawn awm chho hi kan lawm ka lawmpui khawp mai a. Kan sorkar pawh hian a phu tawk chawimawina hi chu pe se ka duh khawp mai a maw. A chhan chu hetiang anga Mizo min ti hming thatu hi an tam lo a ni. Chuvang chuan tuna kan sorkar te pawh hian an beng min han chhit sak sela a tana eizawnna tling tur tal hian eng emaw ni tal hi chu min han tih sak se tih hi Kan duh dan chu ni kan khua VC te leh NGO te kan han thut khawm pawh hian tiang sorkar ah te hian luh dan hi awm se, luh sorkar hian han ti ve han tanpui se tih hi kan duh dan chu ni deuh ber mai a. Umm ni e, helai hi sawi a tam khawp mai a kan sorkar hian a sum leh pai bakah hna pe se tih hi mipui duh dan a ni a, hetiang ang Mizoram mai ni lo India chawimawitu leh ti hming thatu hi sorkar hian a sum fai bakah sorkar hna pe ngei rawh se, ngaihsak rawh se tih hi media lamah pawh kan hmu tam khawp mai a, kan sorkar beng te pawh a thleng turah ngai ila tawh. Umm ni e. Umm tichuan ni e Pu Lungmuana a lawmawm khawp mai hun chep tak karah hun tha te min han pe a, remchang in han ruat anga zan inah te Denic Lalruattuanga chawimawina ropui Neihdawn khua in ruai khawtlangin han hreh ula, nopui lo dawm tir ula, in theih ang a, nasa in in lo chawi mawi dawn nia. He teh reng mai hei kan inbuatsaih a, kan theih tawk a pui chuan beih kan tum e. Aw aw, chawi mawi a phu, chawi mawi tlak. Tin, kan sawi leh zuk duh chu ni e media ah han ti leh thin ila, chawi mawi phu hi kan thliar thiam a ngai tih hian tam khawp mai chawimawi tur dik kan chawimawi a hun tawh tih hi sawi a tam khawp mai a, chulai te chu chawimawi tur dik chawimawi phu dik tak ho hi chawimawi i zir tlang ang u tih hi an sawi nasa chu chu kan sawi lang tel ve leh zuk a ni. Aw Pu Muan ka lawm lutuk e. Aw le kei pawh ka lawm e. Denic Lalruattluanga hi an veng ITI a lo thlen khan kan va hmuak ve a, a hmuahna video pawh kan rawn dah nghe nghe kha. Mi inthlahrung mi tlangval fel tak a nih zia a lang chiang. A nu te rawra chhut tur lung rim taka la thin a ni te, harsatna avanga a inzirna tur hmanrua pawh nei tha thei lo a ni te, theihpatawpa tumruhna nen harsa tak chunga hetiang dinhmun a rawn thleng thei hi a lawmpui awm tak zet a ni. Awle, tunah media lama Denic-a chungchang an ziah thenkhat te i han ngaithla teh ang. Chawimawi phu tlangval Denic Lalruattluanga ziaktu Challianthanga Icon boruak leh Idol boruakin Mizoram hi a tuam hlup hlup thin a, kumin 2024 Icon boruak phei chuan Zoram mai ni lo Zohnahthlak zawng zawng te min tuam a ni deuh ber mai a, a so hian a so bulh bulh mai a ni. Kan zaithiam te chawimawi dan pawh kan thiam sawt viau mai a, bike kan lei sak a, inhmun kan pe a, an va lawmpui awm tak em? Chutih laiin mi tam tak rilru a na in ka hre tlat. Kei pawh ka rilru a na a ni. A chhan chu Mizo tlangval Denic Lalruattluanga chu Mizoram mai ni lo, India ram mai pawh ni lo, Asia khawmualpuia Asia Arm Wrestling-ah a champion a, a hnehna ropui tak hian Mizoram pum a deng chhuak ve lo hi a ni. Kan politician te leh party lam thleng pawhin Amah lawmpuina thu an sawi mang bar lo tlat a ni awm a, sawi zelnaah chuan Sport Minister chuan ho ang reng deuhin ama IG lamah chuan a sawi a ni awm e. An chenna veng ITI-in an lawmpui vena ka thlir a, midangin lawmpuina thu an sawi ka hmu tam lo hle mai. Icon nena khaikhin phei chuan tlem te an ni. Asia khawmualpuia champion a nih theihna kalkawngah hian mi tlawmngai ten an sponsor chawp a, mahni invai kaw chawpin a kal tih a la ni zui. Mizoram ti hming thatu hi Mizoram tana rangkachak niin ka hria. A aia chawimawi phu hi an awm chuang bik dawn em ni le? Mizoram tana gold medal rawn hawntu hi chawimawina chang kan hre lo a nih chuan Kan thalai tam tak te thil thlir dan a dik lo palh anga ngaihhlut tur hre lovin an awm ang tih pawh a hlauh awm alawm le. India ram mai ni lo Asia khawmualpuia champion ni thei tlangval Denic Lalruattluanga hi a va chhuanawm em? An veng ITI mai ni lo Zoram hian chawimawina chang kan hriat a ngai a ni tiin a rawn ziak a ni. A dang leh pakhat, vawiin October ni 30 2024 khan Pu Robert Romawia'n Denic Lalruattluanga chu cheng sing khat a rawn pe. Congress party lamin cheng sing khat an rawn pe leh a, a hnu lawkah zpm ruling bialtu mla in cheng sing khat a rawn pe ve leh bawk. A lawmawm hle na a, mahse kan ti teh ang. Opposition ho lawmna zat ang lek ruling in an pe hi a mak ka ti tak zet. Guwahati CM, Nagaland CM, Tripura CM, Delhi CM leh a dangte hian an ram awpna huam chhung ami India mai pawh ni lo Asia khawmualpui aiawha champion ngat leh nghal. A bikin Mizoram Zofate zinga Asia khawmualpuia sports champion awm chhun leh nghal a va inzah loh thlak thin em? Chu pawh social media atanga mipui tam tak au rawl ri avanga Lawmman pe tura he ruling lai hi nawr kal luih an ni te hi a ram ang pawn a zah loh thlak. State dang te ram pawn te beng a la thleng ngei anga kan sorkarin a lo uk sak vak loh dan te a van zah thlak leh dawn em? Ziaktu pakhat chuan, Hei hi chu MZP yma tan pawh lawmpuina pek chi a ni ngat mai. Ruling sorkar phei chuan a nuaih tel chung lam ngat pe tur a mawi a ni. Sport lama hming tha Khawmualpui lian atanga champion leh nghal aw kan ram zet hi chu khawvel huap anga hming tha tura beih pawh thalai tam zawk hian tin tuah pawh an phur vak lo phah dawn a ni. Sport thil a lian emaw a te emaw pawh ni se sorkar heti lama a pawk phawt chuan Asia Olympic tih velah kan lang chum chum thei mai tur Icon, Idol tih te hi tual chhung te tham thil a ni a. Fans te bakin phurpui hluai lo zawk ila, sport a eizawng kum hlun ni lo, mahse an kum a over tawh hnua eizawnna nghel nghet an neihna tur kawng sialna tur an hlawh chhuah theih zel chuan a va tha dawn ve, kan sport minister a chet a ngai a ni. Awle, ziak tu tam takin hmun tam takah an ziak a. Amaherawhchu khati zawng kha duh tawk rih phawt ila, nakinah sawi ngai te a lawm a nih chuan kan la rawn ti leh dawn nia. Denic Lalruattluanga kan lawmpui tak zet a, A kal zelna turah duhsakna sang ber kan hlan a, World Champion ni ngei tur pawn duhsakna kan hlan mawlh mawlh a ni. Derek Lalruattluanga a rawn thlen hunah khan kan zavaiin kan ding a, a lo lawm nanah heta tang hian Derek Lalruattluanga kan ti ang a, kan chhuang che. Ka ti ang a, tichuan Derek Lalruattluanga kan ti leh ang a, kan chhuang che kan ti leh ang a, ITI veng ti hming tha tu Derek Lalruattluanga kan ti leh ang a, kan chhuang che kan ti leh dawn nia aw. Chu chu a rawn thlen hunah dingin a lo amah lawmna kan lo au rual dawn nia. Chumi zawhah chuan program kan tan nghal dawn a ni. Awle, kan zavai ding ang ule, kan zavai lo ding ang aw. An lo thleng dawn e. An lo thleng e. Hei hi ITI kawn traffic point an bazar hmun kha a ni. Tuna kan awmna hi volleyball court kha an bazar volleyball court kha a ni a. Tunah khian. Aw tunah khian aw Denic Lalruattluanga aw. Aw hetah Denika kha lo kal sela hetah hian Denika hetah hian tunah kan chhuan zia thu rual lawk ang kan inring em Mizoram leh India ti hming tha tu Denik Lalruattluanga Mizoram leh India ti hming tha tu Denik Lalruattluanga Mizoram leh India ti hming tha tu Denik Lalruattluanga Awle a lawmawm e lo thu sela Denika hetah kan hriat angin a rawn thleng tlai deuh a. Ah chuvang chuan program kan ti chek hnawk vak lo ang. Inkhawm tur te an awm a, inkhawm zan te a ni tho bawk a, thalai inkhawm zan te. Chuvang chuan ah a tawi thei ang ber kimchang si program hman kan tum ang a, kan ti ah buai chhuak vak lo tur ang ai ang. Tlangval ruat tluang a, keini chuan ruat tluang kan ti ngat a ni. Kan veng tlangval ai chu eng tlangval a ni a. Ruat tluang a ni kan tan chuan ruat tluang ti ngat tu kan ni a, vawi tam tak kan chhuang tawh a, vawi tam tak min ti hming tha tawh a, kan veng mai ni loin Mizoram mai ni loin tunah chuan India ti hming tha tu a ni ta a ni. Pathian kawngaihnaa zarah leh ka kal kawngah hian lawmthu saina tur tam tak kan nei a, a khawtlang ang pawn Zairah hian ITI veng khawtlang chhungpui a loin kan lo lawm che a, Ruathlua kan chhuak tak zet che a ni. Awle, kan sawi tawh ang khan hun a tlai tawh a, kan kal zung zung ang kan tum ang pawn program kan kawp ta thlap tawh lo bik e. Mizoram Arm Wrestling Association ami ka lam sual em ka hre lo a, kan hruaitute kha kan lo kal ni awmin kan sawi a, an awm em? He lamah hian kawngaiin min lo thut phei sak teh se local chuan aw a lawmawm e. Zainah hian min bialtu kan corporator kan hmu a, a lawmawm tawp mai an ding kuma Sawmzuala an ding lawk teh se kawngaiin kan rawn telpui Ngaipui pawh rawn telpui vak vak a ni kan lawm khawp mai. Tin Pu Remlalnghaka President Mizoram Arm Wrestling Association helai program leh Denic a ngai hnuin helai thleng thleng a rawn chawi awm a, kan lawm khawp mai lo dik teh se khawngaih aw kan lawm lutuk e. Awle, tunah kan Local Council Chairman Pu Lalthanliana Tochhawng thusawiina hun nei turin i lo sawm ang. Pu Chairman leh Vawinia NGO ka thawhpui zawng zawng te, tin Local Council a ka thawhpui te leh kan Corporator, Ward Number 18 Corporator leh Mizoram Armed Wrestling Association a an President te leh veng mipui nu leh pa leh naupang thalai te. In zavaiin ITA veng khawtlang aiawhin chibai committee te NGO te nen neiin tun programme hi kan buatsaih chuk chuk a ni a. Chuti lai chuan eng emaw programme changtlung lo leh programme changtlung lo leh fel lo a awm a nih pawn vawitlai lo kal te hian kan phak tawkah min ngaihsak turin a hmasain kan sawi hmasa ang a. Pathian a zahna leh Pathian hnena a lo inhlanna te, nu leh pa te leh an chhungte leh veng mipui te kohhran tena kan tawngtai rah tunah hian kan seng a, a lawmawm hle ni tih kha kan tawngtai rah tunah hian kan seng a, a lawmawm hle ni tih kha kan sawi ang a. Sport discipline hrang hrangah ITI vengah mi hming tha kan lo awm tawh a, hei thal kap thiam kan tih ang chi te. Tin, tunah pawh kan tlangval pakhat chu hmachhawp hi Pathian hnenah nasa taka sawi a, amah a kal zel nan leh he competition hi a hmachhawn thei a, khawvel huapa chawisana awm theih nan Lalruattluanga, Denic Lalruattluanga hi khawtlang aiawhin Duhsakna ka hlan e, ka lawm e. Ka lawm hle mai. Kan chairman hi a hun leh hmun hi hre khawp a, a hun leh hmun awm dan a zir a thusawi thiam deuh mai nia kha sawi tawi thiam khawp mai sawi kim chang sia chungah kan lawm e. Awle tunah Denica tlangval ruat tluanga kan sawm anga a duh apiang sawina hun an nei ve sela a tha ang e hnen atangin ngaihthlak chak tam tak te pawh kan nei ka ring tunah ruat tluanga kan sawm ang. Oh hello oh ah eh a hmasa berin Pathian chungah lawmthu ka sawi a chuan a dawt leh tan chuan hei hetiang zat hi ka lo beisei lo hrim hrim a kan veng ah inchungah bat ka nei nasa hle mai a kan veng NGO hrang hrang local council te leh veng veng mipui te ih inchungah tih tak zetin lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni ITI ITI veng nih hi ka inchhuang khawp mai chuan thil pakhat sawi leh lawk ka duh chu hei kan ding an ding lo a mi hei Pu Joseph a Ekisef nei tupa hei khawngaih lo ding lawk se a awm hmun tangin ani hi engkima min tawiawmtu tuna Asia Championship pawh ka kal theih chhan hi a ni a a hmain Seru Classic te pawh Sponsor tih vel engkim a, sponsor tih khan pawisa kha hei sang hnih, sang khat tih ang vel mai mai ni lo a, nuaih dawn singa singruk tun Asia Championship ah pawh singa ni nghal a ti khan Seru Classic ah pawh sing thum khatiang khan Pu Sep phei chuan World phei chu lungngai reng reng suh keimah an ka ṭanpui ang che. Min ti char char a, Pu Sep phei awm lo se Seru Classic champion ka ni dawn lo hrim hrim a, Asia pawh hian ka champion thei lo hrim hrim, kawng ka nei lo hrim hrim a, thinlung takin Pu Sep-a chungah hian lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni. Thu tam tak sawi. Chu ka duh mahse a tawi zawngin ITI mipui zawng zawng te inchungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni ka lawm e. Ani thlahrung lutuk a ni anga sawi tur anga ka rin nen. Tunah thil pek pawl leh mimal anga hlanna hun kan nei dawn anga a indawtin ka rawn chhiar anga. Chu chuan, chu a ti chuan a indawtin ka rawn kal anga tan kan hlan zel mai anga, hun rei lutuk kha kan hmang lo tur a ngai ila, tlangval ruat tluang a helaiah hian lo ding chhuak se la, pi Vanrammawi a nu pawh awma rawn dingpui teh se, thil pek dawn lai khan helaiah hian, helaiah hian amah hian. Thilpek hlan duh in report te kan han list chhuak a, chung te chu mal malin kan ko ang a, kan lo inring ang a tichuan thilpek kan hlan dawn a nia. A hmasa berin Local Council ITI veng aw lo kal nghal mai sela tikhan a tha nge. Kut beng ang aw. Ale, a pahnihna ah ITI Veng Branch yma. Aw, kut kha uar deuhin lo beng zel ang aw. Thu chham duh nei pawh kha i a remchang vek tho ania, mic kha rawn chul tawp mai tur. Aw. A pahnihna ah Mualpui Branch yma. Le a lawmawm e a, a dawt leh a MHCP ITA Veng Branch. Chawimawina Danik Lalruattluanga Asian Arm Wrestling International Cup kg 80 Senior Men Right Hand a Gold Medal i la hi thinlung takin kan lawmpui chein kan chhuang tak zet che a, i kal leh zelna tura duhsakna sang ber kan hlan a che. Secretary Lalrammawi, President Lalengkimi hming an sign a ni. Uar deuhin kut kha lo beng zel a. Awle, tunah MHCP Mualpui Branch kan sawm ve leh ang. Ale a lo awm e. Tunah MUP ITI Veng Unit ITI Veng Branch a ni. Thu tawi sawi duh nei kha chu inthlahrun loh tur a ni. Inthlahrun a ngai chuang lo a nia. A dawt leh ah Games and Sport Association ITI Veng Aw, tawngkam hnih khat lek kan din nasa ta chu Denika hi Game and Sport Association ITI Veng ah hian Executive Committee member a ni a, zaninah hian kan chhuang tak zet a ni. ITI Veng GSA hian a lawm nan kut i beng ang. Aw, kan lawm e. Aw, min rawn hlansak turin kan Secretary Pu Lalnuanpuia kan sawm ang a, citation leh sumfai tlem a zawng. Awle, a lawmawm e. Hei helam atang hian thla an lo la a, thil pek pe tu te kha chuan helam pangin hawi deuh ula thlalak nuam tur deuh khan a tha viau a ni. A dawt leh ah Chawngbawla section uaim e. Chawngbawla section kan aw awm e. Awle, a dawt leh ah ITI Veng Taxi Welfare, Taxi Welfare, eh aw eh Pu David a indaih lo hle mai vawi tlai chu. A lawmawm e. A dawt leh ah ITI Veng Badminton Club, IBC, Aw, a lawmawm e. ITI Veng Cultural Club. A lawmawm e. Public Health Laboratory ITI Veng PHL. ITI veng aw. Awle a lawmawm hle mai. A dawt leh a Pu Tawka Agency Pu Tawka Agency ITI veng aw e lawmawm hle mai. A tawp ber atan Mizoram Hmeithai Association, MHA, ITI veng aw. Awle, pawl anga thil pek ka hlan dawn rual rualin hei kan tupa a ni a. ITI veng tin Hetiangah hian hei a hlawhtlinna in lo lawmpui kan lo lawmpui tawh thin a, tun hunah hian veng chhung huap local council te a NGO hrang hrang tena in mi lawmpuinaah hian kan lawm tak zet a, in hnenah hian lawmthu sawisel loh kan hma a ni. Amah khan lehkha thu tlem han sawi a, a nu hi han thusawi vak chi a ni lo a, tihian a lawm ve tawp mai ni tih te kha min lo hriat sak ka duh a, a hlawhtlinna ah min lawmpuina ah kan lawm a, chutih rual rualin a kal zelna turah in mi tawngtai sakna kan duh a, kan dil reng bawk a, Pathian hnenah hriselna tha te lo neih chhun zel theih nan in mi tawngtai sakna kan mamawh a, kan rawn dil nghal bawk chu a. Tunah hian pawl angin hei ITI veng Hmeithai Association ten lawmpuina kan han hlan ve dawn a, kan lawm em em a ni tih hi kan sawi duh. Tunah hian a pianna khua khawchhuak te pawh nizan atangin ih khawchhuak group ah te hmun hrang hrangah an lawm thu ITI vengin a min lo chawimawi thin zia an lawm thu hi an sawi nawk nawk a ni tih te kha ka rawn sawi tel duh bawk a ni. Kan lawm e. Awle tikhan Paul anga lawmpuina hlan duh in report te kha chu kan zo a, marawh chu mimal anga hlan duh kha kan awm thei a, kan chu chu kan hawng leh lawk ang a. Chumi zawhah chuan hei nachina kan sawi tawh angin min bialtu kan corporator hian zanin min rawn telpui a kan lawm khawp a, mimal anga thil pek lanna hun kan hawn zawhah kan corporator hi thu tawi sawina hun kan kan pe lawk dawn a ni aw. Awle tunah mimal anga thil pek hlan duh kan awm em? Min hawng nghal teh ang aw. Awle a lawmawm e. Aw a lawmawm em. Aw a lawmawm hle mai. Kut beng zel ang, kut beng zel ang. A lawmawm hle mai ropui e, kut beng zel ang aw, uar deuhin. Aia vat lo bawk em kut beng zel ang aw kut kha lo inven pui zel a aw. He kan lo la kal zel mai a van lawmawm em a ropui hle mai. Aw he kan lo la kal tlat mai he lamah pawh aw. He a ropui hle mai. awm em? Kan awm tawh lo maw? Awle, tlangval Ruattluanga te nufa lo thu sela. Tunah kan Corporator Pu Malsawmzuala thu tawi sena hun kan peng a, an inthu a sawi zawhah nula Marina-i kha Zai turin kan sawm ang a, tichuan helai kan hun chu kan duh tawk dawn a nia. Tunah kan Corporator chu tawi sei turin lo sawm ang. Lepu Chairman leh ITI veng mipuite leh vawiina tlai lo kalkhawm zawng zawng te hmasain chibai kan buk chu a. Hei AMC ah ward 18 na kan deu, ward 18 ah hian veng pariat kan awm a, chuta veng lian ber leh veng fai ber ka tih thin chu ITI hi a ni. Tichuan, ITI Paparang Kachak Denik Lalruat Tluanga hei tun tungah kan hriat tak ang khan India mai pawh a ni tawh lo a, Asia khawmualpui, khawvelah hian khawmualpui continent paruk a awm a, chuta lian ber Asia chak ber an ni thei hi Ward Corporator ka ni ang leh Mizoram Youth Commission Chairman ka ni ang pawn a chhuanawm ka ti a, kan lawmpui em em a ni tih kan sawi duh a, tawite minute khat chiah ka sawi leh ang. I vawiinah hei naupang te kan lo kal khawm a, zirlai te hna zawng mek te pawh kan ni maithei. Denic a nun atanga entawn tlak kan entawn ngei ngei tura chu a taimakna, a tumruhna leh a thawhrimna. Chumi pathum bang chuan Asia khawmualpui ah lal khum a khum thei a ni. Chuvang chuan Lehkha zirlai te hna zawng mek te pawn tuna T pathum kan sawi hmang khan bei ila engvangin nge Denika ang hian kan hlawhtlin lo ang tih kha lo ngaihtuah ta ila chu chu zirlai leh hna zawng mek ten hawn theuh ila tih kha kan sawi duh a ni. Tichuan hei eh kan chhuanga kan lawmpui a, a kal zelna turah pawh duhsakna kan hlan a, a dawt leh chu khawvel puma champion kha a ni tawh mai dawn a ni. Chumi tur chuan nichina kan sawi. A taimakna leh tumruhna, thawhrimna leh Pathian ṭihna nen khan bei zel turin duhsakna kan hlan a, khawvel champion a nih hunah hei aia eng nge ni tam zawk leh nasa zawk hian helai hian kan la lawm leh ngei ang tih ka ring bawk a ni. Lehkhawngaih lo ding leh lawk se thil pek kan hlan veng a, tumah na zat kha insawi lo a, kei chu kan sawi nge cheng sanga kan hlan ang e. Kan beisei aiin a rawn thlen tlai avangin kan inhnawhsa rum deuh a, kan hmanhmawh deuh a, hriat kim loh palh te pawh kan nei neng lumin ka hria. Arm Wrestling Association Mizorama Arm Wrestling Association atang hian President hoin Office bearers te pawh engemaw zat an lo kalin kan hria a, an ni kha Program ah chuan kan rawn ziak lang chiah lo a, amaherawh chuan zawh mai a helai an rawn thleng a, an President kha mi kan sawm mai ang aw, ah tu maw an mahni aiawh kha pakhat lo kal mai sela thusawina hun tawi nei turin kan rawn sawm leh ang a, ah aw President ka sawm mai ang aw, aw Pu Remlalnghaka. President Mizoram Arm Wrestling Association. Le, thusawi mi i lo deuh hi ka nia, a thawk a thawk chawt chi ka nia. Hei ITI veng in ropui chung chuang hle in ka hria, in council te leh in yma hruaitu zawng zawng te chungah lawmthu kan sawi a. MAWA hian I ITI hi kan hre reng tawng a, kan theihnghilh tawh ngai dawn lo a ni tih kha kan sawi hmasa duh a. Tin, ITI veng a awm hi ka chak ve khawp mai, in hmun min pe ula ka duh a. A chhan chu ITI in heti tak mai a arm wrestling in ngaisang a, tin, arm wrestling kher lo pawh i sport dang pawh in ngaihsang in ngaisang a ni tih ka hria, in veng a awm hi ka chak ve khawp mai. I a ropui, in ropui ka tih kan tluk lo khawp mai cheu kan awmna vek te nen chuan inthlau tak kan ni tih lai kha kan sawi leh duh a. Tin, Ruattluanga bikah chuan Ruattluanga hi a rawn khelh tan tir atang arm wrestling hi a tui em em a, a tin a chilh a, i tunah pawh a theih tawkin exer a la a, kan enpui hran lo a ni. Amah hianin a theih tawkin a la nitin darkar riat hi a niin ka hria lak tunah hian. Chutia chuti chuan exer a la a, India mai ni lo World ah hian kan beisei pui a ni. Tun tuma an pawh an han in World Champion nena an inpawh chhin vel lai kha in lo hmu ve em ka hre lo a. Ruatluang khan a hneih tlat a hriatna ka nei a, hei tun tuma a zuk nge ni lo ah khan an inpawt chhin vel kha YouTube lamah khan a awm kha lo en ve chhin ula, Ruatluang ei uang a cham thei a ni. Chuvang chuan tun mai ni lo hi uang thi helai hmun zawlah hian kan la lawm leh ngei ang. Chuvang chuan ITI mipui te kha lo tang sauh sauh lo keini pawh kan theih tawpin MAWA lam pawh kan lo tang ange. Ruattluanga innei hi in van nei in veng a nuam tih lai kha ti kha ti zawng kha ni se la tha veng e. Tlangval Ruattluanga hlawhtlinna hi Kan sawi fiah thiam lo zawk a, mai mai lo hle a ni. Hei, veng aiawh pawh har zia han ngaihtuah ila, Mizoram mai pawh la ni lo, India hei kan senior Pu Rema te an awm a, an ni India aiawh a lo kal tawh. Tunhmain an ni hian India ram aiawh ropui zia hei sawi dawn se sawi fiah thiam viau zawkin kan ring a, a chutiang vel chu a ni, a ropui a ni. Kan sawi fiah thiam lo zawkin ka hria. Chuvang chuan tlangval Ruattluanga hlawhtlinna hi a mai mai lo hle, kan lawmpui tak zet tih kan sawi duh a. Chumi kawngah chuan hei khawtlang ang pawh kan tih theih loh leh tih nasang pawh kan hriat lo a ni ang chu. Pu Joseph-a kan tiin ka hria, ka sawi dik em aw? Pu Joseph-a kha a khawtlang aiawh hman kan comment ve hrim hrim teh ang, a ropui a lawmawm hle mai. Tlangval Ruattluanga te chhungkua mai piah lamah ITI veng khawtlang aiawhin lawmthu kan sawi a ni, Pu Joseph-a chungah khan. Awle, tunah nula Marina-i, nula Marina Lalrinawmi zai turin kan sawm ang a, chu chu kan programme tawpna ber a ni tawh ang. Nula Marina-i kan sawm e. Aw, a chibai, chibai lampang kha aw, chibai lampang kha uar viau tur a ni. a ni a. Vai chungah kan lawm a, helai hmun ngai pawimawh lo kal zawng zawng te zavai chungah kan lawm e. Local Council leh NGO OB te khan helai hian thla lak pui la tha nga Denic hi a le kan lawm e aw tikhan kan programme chu kan duh tawk mai e.